Hmania kan video ah hnam dang tena min rawn sawi dan chungchang te, min thlir dan, min hmuh dan chungchang a rawn pho lan thin te, tin kan Mizoram mawina tuna video kan hmuh mek ang te pawh a ni a. Mawi tak taka min pho chhuah sak thin dan te, tin a tha zawng hlir a, social media min hmuh dan te kan sawi a. Fimkhur kan ngaihna lai te, heng nula chhe lo tak tak rawn kal te leh kan mikhual dawnsawn dan hrim hrimah pawh mualpho huk thei kan ni. Tih chungchang kan sawi a, khatah khan sawi tel loh tam tak kan la nei a. Tun tumah hian hei video dang ka siam ang ka tih mek laiin chutiang hlauhthawn ang ngei ngei video chu hmuh tur a rawn awm ta nawlh nawlh mai a. A hma kha chuan social media hrang hranga kan hmuhah khan a chhe zawng comment te maw sawi zui kha a awm vak lem lo a, a awm chhun kha chu Sunday ah a inkhar vek a, Sunday cham lo turin inbuatsaih ram ram rawh u tih kha a ni deuh mai a. Tichuanin chumi hma kan sawi duh chu Tourism Department te an tang khawpa Tourism Minister hian a ngaihna hre hlein ka hria heng tourist chungchangah hian rel te a tlawh pawh awlsam zawka a rawn luh tawh vangin mi tam tak thalai tam tak Mizoram hmu chakin a rawn kal a chung chuan video an siam zel a an siam zel a an in promote tawn zel a chuta lo dawngsawng ber tur leh a mawhphurtu ber tur chu Tourism Department an ni tih hriain Chung tourist te hipna tur chuan nasa takin programme a siam a, Winter Festival kan hria a, lian tham taka hman a ni thin a. Hnam dang te pawhin an rawn hlut zia kan vlog na te pawh kan sawi tawh kha, a hmuna kan kalna te pawh kan sawi kha. Hemi hmang tur ringawt a rawn kal hrim hrim tourist te pawh mi tam tak an awm ve a ni. Tin kan hriat angin November, December vel chhiar tel loh pawh khan tourist nuaih nga chuang a rawn kal tih kan tarlan tawh kha. Chuti khawp chuan tourist ten mi rawn tlawh hnem a, rel awlsam taka rawn luh, transportation thlawhna hau tak tak te, sumo a rei tak tak rawn kal ngai loin relin awlsam taka a rawn kal thei vangin nasa taka tlawh pawh kan ni. Heng kan programme, kan tourist programme a hipna tur kan buatsaih te hlut a rawn hlawh chho zel a. Tin, sunset Ni 31 tlai ni tla tur a huho a thlir liamna hun Department ina a buatsaih Official ang deuh chuan a vawi khatna a ni chu thil lian tham pawhin an ti lem lo a, khang te pawh buatsaih a ni a, tin tun tun kar kal mekah khan Phuaibuang lamah Tlaizawng Paradise an buatsaih a, Tlaizawng tiin kan lam a nia keini chuan kan khaw lamah chuan aw chuvang chuan ka lam dan hi ka thlak danglam lo ang Tlaizawng tiin an sawi thin a. Mi thenkhat chuan amaherawh chu Tlaizawng kan ti keini chuan. Tlaizawng Paradise buatsaihin phuai buangah tam tak a awm a, amaherawh chu tlemin a lo rem tawn tia. Hemi pah fawm hian Adventure Tourism tlang lawn te puk leh nghakuai chiah chi hrang hrang tih a ni a, chu chuan a chhehvel khua te leh hmun dang dang atangin midang te pawh a hip nasa hle a. Heng hi tih len chho zel a nih chuan tourist hipna tha tak tur leh Khaw hrang hrangin nasa zawka heng tourist te khualzin rawn lut te kan lo chhawr tangkai theihna tur a ni. Tin heng sorkarin a an buaipuia hman la te hi sawisel pawl kan awm thin a, Tourism Minister chuti kha ti kan ti thin a, enge tourist Tourism Department hian a ti ang, enge Tourism Minister hian a ti ang tih ngaihtuah thiam reng reng lo hi kan lo la tam hle mai a tih theih a. Tourism Minister chuan tourist te a hip theihna tur te, tourist te hmanga pawisa tam zawk an lak luh theihna tur te, chu chu a buaipui tur a ni. Tourism Department chuan tourist te khatiang anga an lo kal a him taka an awm dan tur te, an kan hip zel theihna tur te khang ho kha a buaipui tur a ni. Tourism Department in kawng va siam daih se kan ti thin nge maw nih dawn ni, hei chu a zia lo viau thin, a zahthlak hetiang zawnga social media lo sawi thin te pawh hi Sorkar chuan pawisa lo seng hek deuh a, a lo hmang hek deuh a nih pawhin mipui a tu a chhawrtu tur te chu mipui te kan ni. Sairangah relin an rawn thleng a, thlawhnain a then lengpui an rawn thleng a, chuta tanga rawn phur chhotu tur te chu taxi te, sumo te an ni. Taxi driver te leh sumo driver ten pawisa an lo hmang phawt. Tichuan chung ho chuan dawrah thil an rawn lei a ngai. Chung dawra thil an lei nan chuan pawisa an hmang a, chung lo dawngtu te chu Mizo te, mipui te tho kan ni. Tichuan hotel ah an thleng a, ah homestay ah te an thleng a, chung lo chhawr tu te chu chung hotel siam tu te leh a thawk tu hrang hrang te an ni. An tei vel na ah motor an nei lo a, lirthei an hman a ngai a, taxi, two wheeler taxi leh bus te a chhawr tu tur te zel kan ni. Tin an hmun tlawh tur lo siam thiam zawng zawng te, tin Mizo thil an duh an hawn tur lo siam ho te. Chung hote chu chhawrtu tur vek kan ni. Tourism hi kan hman thiam chuan resource dang kan nei lo kan tih tawh thin kha buh hmun kan nei lo a, lungalh thei leh khatiang ang chi kha tunah kan nei lo a, engmah kan nei lo a, resource dang kan nei lem lo. Tourist atanga sum tam tak lak luh hi kan neih that ber, kan potential tha ber a ni a. Tin, kan culture avang ringawt pawhin min mi rawn tlawh chak a. Sawi tawng khan social media min pho lan dan, lehkha thiam, leh ziak leh chhiar thiamna hmun fully literate state an ni a, tin an traffic discipline pawh a tha em em a ni tih hi social media min pho chhuah dan a ni a, tin hmeichhia te kan him a, hmeichhia leh mipa te intluk tlanna hmun a ni tiin he video hi kan entir lawk teng cheu. भाई north east India के जितने भी states हैं वो हमसे civic sense में तो आगे हैं वो आप रोड देख ही रहे हो बट एक चीज़ में और आगे हैं वो है वुमेन एम्पावरमेंट या इक्वालिटी देख लो यहाँ जितनी भी आप शॉप्स देखोगे ना बिजनेसेस देखोगे उस पर आपको मेजोरिटी औरतें ही दिखती हैं काम करते हुए बिजनेस में भी आपको भरोसा नहीं होता मैं आपको यहाँ से रेंडमली एक वीडियो शुरू कर रहा हूँ आप दुकान के अंदर देखते चलना कि कितनी ओनर जो हैं वो औरतें हैं और कितनी ओनर जो हैं वो मेल या फीमेल हैं आप देखते चलना आपको ऐसा मिलेगा बराबर बराबर का या औरतें ज़्यादा ही देखने के लिए मिलेंगी ये देखो इस शॉप में भी देख लो आप ठीक है इस शॉप में भी देख लो आप ठीक है और यहाँ पर भी देखते हैं मतलब मैंने जितनी भी शॉप्स देखी हैं वहाँ पर मेजोरिटी ये मान लो कि आप आपको फीमेल्स ही दिखती हैं बिज़नेस रन करते हुए देखो चाहे वो एजिड हो चाहे जवान हो चाहे यूथ हो तो एक तरीके से जो हम जो डीके हाँकते हैं ना कि यार हमें वुमेन एम्पावरमेंट पे काम करना चाहिए हमारे सिविक सेंस पे काम करना चाहिए ये देख लो आपको मैंने आपको इसी वीडियो के अंदर रेंडमली खोल के दिखा दिया है कि हम जो बोल रहे हैं हम करेंगे वो ऑलरेडी हमारे north east state के जो स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट में वो ऑलरेडी कर रहे हैं चाहे वो साफ़ सफाई हो चाहे वो वुमेन एम्पावरमेंट की बात हो आप देख सकते हो मैं रेंडमली चले जा रहा हूँ आपको कितनी शॉप्स पे यहाँ पर जो है औरतें अपना बिज़नेस रन करते हुए दिख रही होंगी तो मैं वही कह रहा हूँ कि भाई हमें बाहर किसी से सीखने की ज़रूरत नहीं है सब कुछ Mizoramah chuan an discipline te kan sawi thin a. Hei mai hi a ni lo a, hmeichhia te intluk tlana ih a women empowerment hi a nasa khawp mai a, dawr te hian enkual tau la sumdawnna te hi hmeichhia deuh vekin an khawi a ni, a tam zawk hi hmeichhia ten an khawi a ni, dawr te ka lo ti lak anga ti hian a dawra lo nghak leh a thawktu te hi hmeichhia deuh vek an ni, chuvang chuan an ni ah chuan hmeichhia ten engkim sumdawnna an khawi a, mipa te ang an ti ve vek a ni tiin min fak mawlh mawlh a ni, hei hi kan hmeichhe himna leh kan hmeichhe dinhmun te chawisanna te tin kan society that zia pho lan nan mi rawn hman sak a nia hei hian ih dan chiah pawh a ni a vai ramah chuan hmeichhe tle reuh leh khatiang eng eng emaw a pink lampang ang chi te pawh kha lei dawn ila vai khabe hmul sei pui puiin min lo dawng sawng thin a chutiang vel chu a ni. Heng min fak dan kawng hrang hrang hi chu kan sawi teuh tawh kha tichuan heng Tourist rawn lut huk hian that lohna pakhat, that lohna pakhat mai pawh ni lovin that lohna tam tak, kawng tam takah a nei ve a, tourism a hmasawnna ah hian. Heng vai ho te kan tih te, heng ho hi an kalna hmun apianga buaina siam ti mai teh ang, ahh bawlhhlawh chungchanga a nia maw, bengchheng siam chungchanga a nia maw, an kalna hmun apiang ti buai ti tih deuh thawn ni an tamna hmun apiang. Chuvang chuan men an hre lo tak tak te an ni. Heng rawn kal tam tak te hi ah mifing pangai tak tak zingah hian mi a tak tak te pawh an tel ve a chung te chu manner hre lo tak tak te an ni ve a chung restaurant leh an kalna hmun bengchheng leh bawlhhlawh siam ringawt ah pawh mizo thalai te hian kan ning mai ang tih a hlauhawm khawp mai a tin bawlhhlawh chungchang mai ni lo a zun leh ek chungchang ah pawh inthlah a dah tak mai tam tak an awm a ni vairama kal thin chuan inhriat ka ring tin Heng tourists karah hian rawn inzep ru tam tak mi bum tur zawng reng reng a rawn kal scammer kan tih te thil eng eng emaw zawrh hmang te mi bum tum hrim hrim anga vak kual hi mi tam tak an awm thin. Chung chuan tangkai takin heng tourist kalna hmun hi an hmang thin a ni. Tin ka sawi fo tawh thin Mizoramah hian drugs addict khawlaia awm chi tam tak kan nei a ni. Mizoram min hmuh dan tur chhe tak khi a la rawn chhuak lo ang tih pawh sawi theih loh ka tih thin kha. Kan khawlai lun lai tak maiah kan hmuh ngei ngei ah pawh ka rawn pho lan tawh kha, ka rawn tar lan tawh kha, a pho lan chu ka pho lang em lo a. Tourist family tam tak khualzin, domestic tourist, India tourist tam tak te rawn zin leh haw tur lawmkhawmna hmunah Drugs addict rui tih hriat ngawih ngawih, muthlu ngawih ngawih mai te, nula tlangval awn nguai nguai mai te, heng hi a dik tak chuan mi ramah mi khawpuiah hmu ila kan sawi dan tur chu Drangva mual kalkawng zawng zawnga ah boruak te heng hi hmu ta ila kan hmuh ang hi hmu ve thin ta sela mi ramah tuna kan hmuh ang hi zuk hmu ve ta ila kan sawi dan turah chuan. Kan experience a kan sawi dan turah chuan hmun nuam tak chu a ni. Amaherawh chu ruihhlo tih an tam hle mai, khawlaiah pawh an muthlu lawp lawp mai tiin kan sawi ngei ngei ang. Kan hetiang te hi min la rawn pho chhuah sak duh an la awm hial hian ka ring a ni. Ka sawi fo thin. Khawlai hi ruihhlo tihna hmun tur a ni lo a, public place hi ruihna hmun tur pawh a ni lo a, dan bawhchhiatna a ni a, tin chu mai ni lo a, a mihring mihrinna ang hrim hrim pawha thil fuh lo tak leh thil tha lo tak, thil mawi lo tak pawh a ni. Tin, Mizoram hi kan fai, kan thianghlim kan ti thin a ni e, kan kawng te, kan hmun hma tam tak te hi chu a fai a, a thianghlim khawp mai. Amaherawhchu hmun tam tak hi bawlhhlawh paih duh dahna fe fe park a kan kal te khawi khawi a maw khawlaiah pawh ni se hmun thianghlim takah pawh bawlhhlawh paih hreh lo bawlhhlawh hnut chhiah mai hreh lo hi an tam khawp mai. Mahni pawh khan Instagram lamah ka post a Chanmari kawn vel a thianghlim a fai em em a amawr chu tianga bawlhhlawh rawn hnut chhiah mai rawn dah hreh lo kha an la awm tho a ni pangai hmel deuh a ngaihah pawh khan. Tin kan Aizawl khawpui te han belh chian tak tak chuan ban dinna bul vela chi nei kai lei luai te, side drain apianga bawlhhlawh inhnawh nghek nghuk mai te hmuh tur hi tam tak a la awm a ni. Heng kan thianghlimna anga kan than vut vut an sawi ang hian lo ni lo ve a tia min la rawn dah chhuak ngam, min la rawn dah chhuak duh a ṭhe lo zawnga review An sawi ang em em chu nih loh hi a min ti tur hi an la awm ang a, kan mualpho huk ang tih hi a hlauhawm khawp mai. Mi kan hriat dan, khawvel pawh ina mi kan hriat dan, a tha lo zawnga kan hriat dan hi thil zawng zawng a ni lem lo. Thil pakhat, thil pahnih vel avanga a chhe zawnga khawvelin a kan hriat zui ta hi hmun tam tak, ram tam tak, a awm ve a ni, mihring tam tak an awm ve a ni tih te pawh hi kan hriat tlan a, kan tan tlan deuh deuh hi a pawimawh khawp mai. Aizawl khawpui chhung hmun lun lai hmun fai lai tak pawh electric ban dinna kawng sir kil a awm a nih chuan bawlhhlawh meizial bung kuva leh a chheh velin a khat hnup thin hei hi in hmu ve fo in ka ring. Nula fiam chungchang kha chu kan sawi tawh a, kan khawlai him an ti a, zan laiah te pawh an kal chhuak ngam a, him an inti em em a, kan khawlai hnung leh vanga nula lo chhaih ching, nula lo fiam ching leh ah mawi lo taka lo tih ching a bikin patling te leh ruihhlo lama fihlim lem lo ti deuh phel phual chunga nula lo chhaih ching te khang ho kha kan inven fimkhur a ngai kan tih tawh kha kha chu sawi zui vak lo tiang. Tichuan kan mualphona atana hlauhawm ber leh mina mi rawn tlawh loh phah ang a tih hlauhawm ta ber chu kan taxi rate te kan local taxi ho te two wheeler taxi te kan motor chuan man hrim hrim hi Aizawl hi a sang fal nalh a ni. Chutiang hlauhthawn mek mek lai chuan he video hi a rawn awm a, he video siamtu pa hian a hma lamah chuan Aizawl a fak thu te, tha tih thu te i kal ngei ngei na chhan tur point hrang hrang tih te a rawn siam teuh a, amaherawh chu a expensive lutuk a ni lirthei a chet velna hi tiin review a rawn siam ta a. Guys right now I am at the capital of Mizoram Aizawl and भाई एक बात बताऊंगा तुम शॉक हो जाओगे भाई यहाँ का ट्रैवल एक्सपेंसेस इतना ज़्यादा है भाई हम लोगों ने ट्रेन का ticket book KIA था अराउंड टू 45 और 50 में ठीक है और हम लोग का होम स्टे से आइजोल सिटी तक मतलब main city centre तक वहाँ का टैक्सी का एक्सपेंस कितना पता है 200 रुपीज़ अब सोचो भाई मैं लामडिंग से आइजोल सायरांग पहुँच गया वो वो भी बस 250 रुपीज़ में और यहाँ से यहाँ बस 4 किलोमीटर या फिर 5 किलोमीटर होगा 250 भाई अब तुम इससे अंदाज़ा लगा सकते हो भाई आइजोल कितना एक्सपेंसिव होगा भाई क्योंकि मेन बात क्या पता है यहाँ पे हिली एरिया है तो हिली की वजह से ना भाई यहाँ में like I guess petrol भी ज़्यादा कंज्यूम करता है व्हीकल्स तो इसीलिए शायद से He tlangval hi zin thin a ni a, hei hian a review a rawn sawi ve mai a. Mizorama in awm chuan hei hi Mizorama in rawn kal hmain inhriat atan ka duh a ti a, tin caption ah hian taxi tih vel ai chuan bus a inchuang hram hram thin dawn a nia tiin a sawi a. Lamding atangin rel in ka kal a, lamding atanga Sairang hi cheng 240 emaw 250 vel emaw a ni a. Chuta tang chuan Aizawl hi main city hi kan homestay awmna tur kan pan leh hian cheng 200 kan seng a ni a ti. Mi hmalah in country in cheng 200 an seng a nih hmel a, a sawi dan hi chuan. Helaiah hian tlang ram a ni a, Aizawl hi tlang ram a ni a, petrol hi a hau taka a hek te pawh a nih hmel a, chuvang chuan ih a kal tur te chuan Taxi rate te a sang a, bus a inchuang hram hram thin dawn nia, Aizawlah hian chumin heh loh zawk nan helaiah chuan lirthei chuan man leh Hengtiang taxi hman man hi a hau tak a ni tiin a sawi a ni. Hei pawh hian a chhe zawngin min review hran lo a, a chhe zawngin min sawi hran lo, min scam, min bum tih kha a awm lem lo a, thil lawmawm tak a ni a. Kan two wheeler taxi rate te, kan auto rickshaw taxi te, maxi cab rate te en chuan helai Sairang hi Aizawl Zarkawt vel atang emaw Chanmari vel atanga teh chuan kilometer 18 vel a ni rinawm a. Kilometer 19 pawh a ni hial mai thei. Taxi an lo hmang a nih chuan a hmasa ber KM ah 55 a ni a, tina hnu zel atangin cheng 45 a chhut tur a ni a. Cheng 165 vel a a lo chhuak ta a, chu ai pawn a tam hret mai thei a. Cheng 165 vel a lo chhuak a, chu chu Taxi a full thapin chuang se, mi pali in insem ta se, cheng 215 vel bawr a ni ngai a ni. Hei hi State Transport Authority rate ang thlapa chuan pawhin Aizawl atanga Sairang inkar hi chu mi pakhat tan in country anga an insem thlap a nih pawhin cheng 200 vel bawr hi chu cheng 200 chuang hi chu an chawi hrim hrim a ngai. Chuvang chuanin heng kan local taxi te kan taxi ho te leh kan maxi cab ho te an chuan man kha an ti sang over bikin an lo bum pawh a ni hran lo a, amaherawh chu kan lirthei chuan man ret a hrim hrim hi Aizawl khawpui chhungah hian a to bik em em a ni. State dang nena khaikhin phei chuan chu chu mi tam tak chuan an hrethiam tho a, amaherawh chu Sawi leh sawi hnu, video hmasa lamah te pawh hman deuhah te pawh kan sawi tawh a, ah upa tawh lam pakhat leh taxi driver inhnialna chungchangah kan sawi chhuak tawh a, taxi rate tluh to over u chuaka tlan thin hi tam tak an awm a ni. Kem khat er awr tling loah pawh cheng 40 ti mai two wheeler taxi te pawh an awm kha, an awm thin tawh kha kei ngei pawhin ka tawng tawh a, chuvang chuan Kan two wheeler taxi te, kan four wheeler taxi te heng ho ah hian man chhiar to tak tak an awm thin a, ah inchhiar to fe fe an awm thin a, Mizo leh Mizo pawh inhnial buai ngai fe fe tam tak an awm thin. I chuan hmain a ret zawt hmasa te che chuti kha ti tih hi mi tam tak an awm thin a, amaherawh chu STA in ret a nei a, dan a nei a, hemi kalphung hian a kal mai thei a ni. State Transport Authority hian a nihna takah chuan eh heng driver te hekna tur ngawr ngawr hian rate hi a siam bik lo, oil man te leh thil man hrang hrang te bithliah chunga heng rate te hi an siam thin a ni. Tin, kan hriat atana pawimawh tak chu tlangram kan ni a kan ti thin a. A dik teh meuh mai, mi amarawh chu kan hriat tur pawimawh tak chu Mizoram hi Petrol tlawm ber na hmun zing a mi a ni. Oil man a tlawm na hmun te ber zing a mi a ni a. Chuvang chuanin state danga lo kal ten mi state ah chuan an lirthei chuan man a tlawm thin si a. Thui tawk kan chuang a, kan rin aia let a tlem te mi rawn bil leh nawlh zel mai a. Chutiang vel a nih thin avang chuan scammer tam tak awm mah se. Chung vel a nih avang chuan an tan chuan Mizoram a rawn kal a. Kan taxi rate te, kan two wheeler taxi rate te an tan chuan thil sang tak tur leh tam tak tur a ni. Engpawh ni sela, chung a lo sang ta sa sa a, heng a rate pangngai pawh hetiang a lo nih tawh bakah hian over u chuaka tlan thin te, mi bum hmang ti mai teh ang, min an hre lo tih chhuan lam a Remchang hmanga lo chhiar nghek nghek thin ang te, heng te hi kan mualpho phah theihna tur an ni. Min bad review min pek chuan a thang chak tawh sia tunlai khawvelah mi tam takin Mizoram lo kal an hreh phahna chhan tur a ni. Heng kan sawi thin ecotourism ah Mizo hian theihna sang tak Mizoram hian theihna sang tak a nei a, chumi tihlawhtling tur chuan department lam te leh mipui te pawn tih tur tam tak kan nei, kan zavaiin mawhphurhna kan nei. Nula lo chhaih zur zur te, tin heng hnam dang te lo kan chhawnchhaih dan turah te polite tak si zuam awm si lo a kan khawsak te pawh a ngai a, tin kan hmeichhia te aw a inzuar chi pawl ho te hang ho te pawh khan tangkai lo hmang te hlawm khawp mai a, ah sawi fo tawng khan a chhe zawnga bad review a thang vak vak a nih chuan kan two wheeler taxi man te kan taxi man te kan motor chuan man te heng hi a chhe zawnga kan thang a nih chuan heng tourist rawn lut huk huk te hi tawp huk thei a ni. Min tawp san huk thei a ni. Kan tan dawn chauh a kan tawp daih ang tih te pawh a hlauhawm thahnem ngaih a la thin si a, video dang nen kan inhmu leh dawn nia.